Se tih kha ni ta a. Tin, saw tuna kan hatchery saw nichina ka chhanna atang khan a hriat thiam ka ring a, ar note 2500 thlatin keu tir thei a ni ang tih a ni. Keu tir thei a ni tihna la a ni ang tih. A function na laiah kha a khawl saw tha a tunah hian chu chu ka lo sawi ang a tha a khawl saw a khawl saw tha functional a nia chuti lai chuan tuna kan keu tir thei lohna chhan chu power supply zawk vang a ni tuna kan dinhmunah chuan power supply hi i power supply hi awm lo reng lova tin i Power supply hi tun dinhmunah hian chuan Pu Speaker, i hetah Lunglei District lam atanga lak a nia, chu chuan kan indai lo em em a ni. Chumi chu kan ngai pawimawh a bik takin Salai saw Lawngtlai District leh Siaha District atana thil pawimawh tak a nih vangin i theitawp chhuah hmalak kan tum chho zel a. Chulai chuanin power supply hi substation Lawngtlai atang sawn tunah hianin lak luh tumin hma kan la mek a. Sawmi kan zawh chuan Salai Kan hatchery pawh saw a nihna angin kan function tir thei ang tih kha ka chhan a ni se. Lawngtlai Power House atangin RSBY atang khan a line hran Veti Farm pe tur sawn ruahmanna sorkar hmasa ah khan a lo kal tawh a ni. Ruahmanna kal a a la puitling lo ni ang Pu Veti Farm sawn Speaker. a hranin line hran a nei a ni. Tunah hian tuna kan dinhmunah chuan ruahmanna lo kal a kha la puitling lo a nih ka ring a. Chung vang chuan tunah chuanin sub station Lawngtlai atang sawnin i tunah hian hma kan la mek a ni tih lai kha a rawn chhanna a ni. Tin, umm saw Mampui farm saw hluihlawn kan tum lo hrim hrem thei tawpin tunah hian hma kan la chho zel a. Thawktu pawh CVO kan nei a, CVO hnuaiah chutiang chuan a thawktute pawh an awm vek a. I chhan dan kha member zawm ta Pu Ngulian chu a rawn sawi kha dik tlat mai a. Function e tiin i chhang a. Function ti ni lo ta se enge a chhan na tia power supply hi duh anga a that tawk lo vangin i ti leh bawk sia. Kha ka chu sawi fiah chu ngai deuh. Ni e tuna a khawl hi a function a Pu Speaker. In kan keu tir thei reng a, chuti lai chuan kan problem a chu power supply duh tawk kan nei lo vang sawn. Min hrilhfiah teh se a, Sawi dawn alawm sawn a nih chuanin a keu tir thei sang ni zanga keu tur si pakhat pawh awp keu tir si lo kha enge maw Hawl lo kha thil dang function tur pu speaker a awm lo. Khawl kha function chuan function a ni. Mahse tunah hian power supply avangin diesel ringawt chuanin production cost a tam dawn lutuk a, chuvang chuan kan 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 keu thei lo ni mai. A thlah thamna chu kum kum hnih kal dawn tawhah hian engmah hmalakna a awm lo a ni, a hmunah ka kal a ni, ka ni ang ka kal a Pu ni. Speaker, function tihah khanin khawl chu function alawm. A function chuan a do teh chu keu tur ni dawn lo a mi. Mahse, function a power supply a that si lo chuanin a awp keu thei lo ni mai a. Keu lo chuan eng chu nge function chu ni si ta ang, Pu Speaker. Function a nih chuan a naute sang nih zanga kha keu Function leh null function leh malfunction kha awmzia kan hriat a la ngai ang. Pu Speaker, a nihna takah chuan kan Minister hian thlahthlam kan tum lo a tih rual hian Minister a rawn nih atang hian Sawlai Chhimtuipui Undivided Chhimtuipui tana Vawk note-ah te, artui-ah te kan intodelna tura sorkar hmasain hma lo lakna kha a kalsan fai tawp zawk a ni. Pu Speaker, power line pawh kha kum sang mnf sorkar hmasa din lai tawh khan RSBY atangin Lawngtlai Power House atanga Veti Depa Veti Farm kha line hran hlauh kalpui tawh a ni zawk a ni. Nang pawh kan Kan dawn hi tan thei lo. Pu Speaker, van dawi thlak takin. Thu sawi bawk sia, kan chhuat bik lo nia. Pu Speaker, vanduai thlak takin he sorkar hian PRRS tam deuh kha kan chhawm tlat mai a. Aw, a dik. Chung avang chuan saw saw kan hlui hlawn hauh lo. Tunah pawh hian hri hi tu sawi thei a ni lo. Hri saw, Covid hri pawh saw kan buaipui a, chiang he hri taka MNF in a felfai lak taka luh ni saw chuang lai lo. saw kan Chuan saw enkawl Pu thei hun Speaker. chuanin hma kan la chho zel ang, Pu Speaker. Eh. Pu Nguna pawh vawi kuang a ti ding nawn a nia kha. Tin Pu Speaker, Salai saw ni e, kan member za awm tak a rawn sawi ang khan December ni sawm 26 a Salai saw hawn a nia. Artui khang hun lai khanin 700 i optir anita a a keu zat hi 147 ani an hun lai khan chuanin a percent a chu chuanin 21% keu tir ania chuan ni som panga thla ni sa ni som pasaria khan optir le ania zanga somriat optir ni pu speaker pu speaker chuta chuan a keu za chu zan ni som li keu tuna chuan tun sarkar hian a keu ha a keu zong zong kha 41% chau a keu ni chu nge ei zang nge op keu ve chuanin sa ni som pakua a kan optir ke ni huna kan optira sang khat som nga kan optir ni a function ani chu chu a function e function a tum tun din mar hian chuan function e function e function tin ka chha reng alo speaker keima nge pawh a hmun function function lo tin ka chhang lo re reng pu speaker function lo re tin ka chhang lo chuanin ni som ni paruk thali sang ni som pakua khan artui kan sarkar a chuan sang khat som nga kan optir a keu zat chu zaruk som thum a mai tam dei ni pu speaker mai tam dei 60% lai ni tam dei lo tam sarkar lui le sarkar thar chu da chuanin a performance a hriat thiang pu speaker.